wala chi bai vek ole don tu ma chuan vulgar fraction p by q form kan han ti chung le hnuai nei numerator le denominator anga da dan kha kan han ziranga class 9 a khana oma tin competitive exam ate chhul du em a short type angin tu na chuan kan zir do ni mcq amo short type anga ti dan sei chi mark putam dewa aron chho kha chuan man theilo mai theya ti chuan lai hian rule sang deuh te kan han siam a numerator a hi a value hi poimo dona denominator a hian kan thria rang tu chu decimal part lai chau kan ngai tu pakhat na chuan tin bar lo om khan chunga chumi chu 9 nen in relate don ani tin nan bar lo om khan 0 nen kan han chok chin anga lo hriat mai dona tin bar kan han ti hi top thailo repeats hi ang khan non terminating repeating kan han ti ang khalo ni tani 0.3333 kan kal za zela ta hian a chunga value chu 3 hi lo ni ta a 3 hi kan ziak topa 3 lo ni anga chuan denominator a hian decimal part a bar a chunga lo om chuan 9 nen kan ti kha chuan 9 is yakang 9 by 3 ni simplify le in 1 by 3 true a kal ngal ila 0.57 ani a chuan a value hi 57 ani a numerator a bar a hi pahnih digit pahnih om wangin 99 lo ni ang hei kan simplify lenga 3 in a theianga 1 9 by 33 lo ni ang number 3 ti ngal leng meng video short aya sei deuh chawin siamila lai a value chu 47 hi ni photani izia photanga ma sela tok lawa numerator a hian minus anga ni number ne na in mix awang hian chuan number a value hi 4 ani wangin 4 hi kan pai le ang denominator ero chuan bar aya 9 number aya 0 kan ti kha chuan hei hi 43 by 90 no ni don ani next a kal leila number 4 a hian the value hi 134 masa bera 0 ta chu zia ngai lo ni ta a minus number a hian 1 ong wangin 1 hi kan payanga number za ta kha chuan denominator po kha bar a hi pahnih ni wangin 99 ta hian number hi pakhat a awma chu mi aya 0 zia zom zel tur ti na ni chu chuan a value kha kan pai le in 133 lo ni anga 990 lo chok mai don ta ni heng ho i than hi class 9 textbook a te khana lo om ta adang la hian kan han chok lenga pathum vel chok leng han siam chop to anga hengte ani kan han ti do ni tu na hian number 5 tura lo ni dona heta point ma a value 0 ni lo om ang chi te kan ron ti do ni ti chin don ta ila number 5 a chuan 1.27 lo ni ta sela 27 tak hi chunga hian bar kan na ang khan equal to lo ni anga a value kha hei lak vek tur 1 po hi 127 ila phei vek ang minus number kan ti kha 1 hi ni ai payang chuan denominator a hriat reng tur chu decimal part chin chau hemi 1 hian kong kai na nei don lawa decimal part chin hi point nulam hi kan ziak anga point nulama hian engzan nge om bar om ta ni bar chunga hian pen tui lo tak to hleka marker hi bar chunga pahnih om wang hian 9 ani ta 99 ti na ni chu chuan a value tu chu 126 by 99 heila simplify le thei ni 3 te pon na thei do na engzat nge lo ni ang kan simplify vele mai taula 42 by 33 ti point la da te le thei ang 3 in 1 4 lo ni anga 11 14 by 11 lo ni ta ni next akal leila number 6 a chuan value to hi 3.16 bar 6 sunga kan bar anga value hi 316 minus ipai tur hi 1 chau ni loin 3 nan bar kha ta chuan decimal hma mi po kha thei vek ani
lak vek tur ania 31 ang ini payanga nuaya hian decimal part chin 6 bar aya hian 9 ang bul chian nan bar aya 0 0 dang atal to lon lo ni o kalau setai la decimal so ni wang khan 316 31 pai chuan zat nge ni ang 285 lo ni a 90 hipoi simplify le a value ziak to mai o ta hian te ber chu 19 by 64 ma lo ni ang dik don ta ni chuan number 7 a kan kal lenga 2.136 bar 6 so kha bar anga value to chu numerator a hian 2136 zia vek mai tur minus chuan nan bar chu pumpuin 213 lak vek tur denominator chu decimal part chau kan ti kha 9 alo nianga 6 aya chuan 13 aya 00 chuan a value hi enge lo ni don kan pai chu tur chu numerator hi 1923 lo nianga divided by 900 ma hela simplify le theiang a 641 by 300 3 kan simplify kan hi chu thei to lawang prime number ni tong numerator he ti khan alo ni don ta mai ani o tuna hian cho ve tur homework ang dewin ang zia kila pali velama chuan kan du to mai no nia kan soi ang khan MCQ atan te objective mark khat pu mang ni pu ang chi a so hei chu man thenga ma ka put tam deuh hlek chuan solution pa ngai textbook ami ang khan angai don ta ni homework a hian number 1 a o exercise ti mai ila nge value kan man theang 0.5 bar number 2 na hian 0.36 bar panit chunga bar oma number 3 a hian 2.53 bar po panit chunga bar oma number 4 a hian 4.23 bar tai chuan 3 chau hi bar lo ni ta ni chu ang khan video hi kan ron da le mai theya kan man chuan kan boi le maya le ka budang dakte kan han zia ka engama na hian chu bang chuan video kan ron siam talo wanga covid nu khan kan ti hlei thei lo dawani chuan kan ron ti chho ve zo zo donia hun te kan han nei thei chuan trigonometry lam te mo tin class 11 12 calculus lam te po thei angin ron ti chho te po kan tum donia kan man tura ngai la an chakila an thiam ve zel mai mathematics chu cho deuh zel hi ngai ani pot ule